Vawiin chawhnu inkhawm chhim tura rawn kal zawng zawng te tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin a hmasa berin chibai kan buk nawn leh che u a ni. Nichinah khan kan hla thlangtu khan ka hla duh zawng tihah khanin ka hla duh em em mai tuna kan sak zawh tak chiah kha a rawn thlang a, ih a tha ka ti hle mai a he hla hi. Junior TKP ho kha Base Pascal hria kan awm em? Kan hria em? Kan lo hre tawh mai thei a TKP member ho chuan French mi mathematician, physicist, inventor a ni bawk a, writer leh Christian philosopher ropui lutuk kha a ni a. Chu pa ina a thusawi he hla kan sak apianga A thusawi ka hriat chhuah fo thin chu a sap tawng hian kan dah ve hmasak a, There is a God shaped vacuum in the heart of every man which cannot be filled by any created thing but only God the creation the creator made known through Christ a rawn ti a, chu chu a Mizo tawng chuan he thinlung Isua Krista kaltlanga Inpuang chhuak, Siamtu Pathian chauhin a luah khah theih. Thil siam dang reng rengin a luah khah theih loh. Pathian chauh mil tura siam hmun ruak mitin thinlungah hian a awm a ni, a rawn ti a. He thinlung Pathian mil chauh a hmun ruak awm luah khat theitu chu ruihhlo a ni lo a, nula tlangvalna a ni lo va. Hindu leh Muslim, Buddhist Pathian te ni lovin Lal Isua Krista chauh hi a ni tih hi kan rawn sawi hmasa duh a ni. Lawmthu sawina tur kha tamin ka hria a, amaherawh chu thuhma kha ka nei lutuk tawh lo a, kan chinah inkawmna hun te pawh kan nei tawh tho a. Thusawi zawh khan inkawmna hun kha awm tawh dawn lem lo aw. Rin ai khan in Junior TKP lampang kha zawhna kha in nei lo ang reng riau mai a, inthlahrung te kan ti vel ang a thusawi tu pa ber kha tawrh a, an sawm pa ber kha inthlahrung tawh lo vel. Eh a nuam ka ti hle mai a vawiin nia hei i ka beisei phak bak kan kal khawm in ka hria a, i kan committee chairman Program Committee Chairman nen kan inbia a, kan inhre lawk miah lo a, ih ka theih loh kha ka ring zawk mah a ni. A dik chiah chuan kan rawn haw chiah kha lunglei lama tlang phei nghal ka tum a, amah erawh chu ih hna te leh a lo rei em em lo bawk a, ni thum chu ka cham belh mai ang tiin ih tun vawiin ni hi hei remchang takin Pathianin min hawn sak a, Pathian program hi chu mihring te A lo dal rual hi ni lova, chuvangin vawinia heti zo zat mai Pathian fak leh chawi mawi tur te, a thusawi eh thusawi ngaithla tur te a rawn in rawn kal khawm hi thinlung takin keimah lam atang pawhin lawmthu kan sawi tel duh a. Ka inpuahchahna tel miah lo a thil pakhat sawi ka duh a, hei BCM ah hian Sunday Pathian ni zinga thu an sawi reng reng hianin naupang pual hi an sawi thin a ni. Junior TKP eng zat nge inkhawm leh vawiin hian ban kan phar lawk thei ngem khawngaih takin. Aw a tha khawp mai kan tam khawp mai. E Psalm sawmkuana ning ka hria ka sawi sual lo turah ngai ila. Chhoah khan mihring dam chhung Mosia thusawi ning ka hria mihring dam chhung kum chu engzai a tih kha. Aw, kum 70 a ni e, a ti a, chakna avangin kum 80 pawh dawm theih a ti a ni. Tichuan, mihring hi kum 70 dam tur a tih a tlangpuiin kan nia, chumi piah lampang chu bonus a ni tawh ta a ni. Pathian khawngaihna leh Pathian malsawmna avanga dam kan lo ni tawh ta a ni. Chulaia ka sawi duh chu chumi kum 70 atanga sawma pakhat chu engzat nge le? Kan hria em? Kum sarih tiraw? 70 a sawma pakhat chu kum sarih a ni ta a ni. Tichuan teenager in nih Kum 20 pel tawh kan awm em? La awm lo tawh, teenager vek kan la ni. In teenager nih kum hun chhung kha in hria em? Kum engzat nge? Hmm? Engzat maw? Teenager kum in nih hun chhung kha kum engzat nge? Aw aw a chhiar nghauh nghauh mai. Ha? Aw kum sarih chiah tawh. Chu chu ni ka sawi duh chu. Kum sarih teenager kan nih hun chhung kum sarih 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 kum sarih chhung hi teenager kan ni ni. Chuta i kum tha ber i teenager kum tha ber chu Lalpa hnenah pe la, a bak zawng chu Pathianin a chawm ang che. Chu chu ka sawi duh. Tichuan hei vawinia ka thusawi tur hi ka inpuahchah nasa ang reng khawp mai a, Rei tak chhunga ka rilru a rawn awm tawh a ni a, Junior GKP tan pawh tangkai vek tur thil kha a ni a, keimah ngei tan pawha tangkai tur thil kha a ni a, ka la sawi chhuak lo a, video phei chuanin in la hmu kher lo mai thei a ni, ka la sawi chhuak tam lo, ka chhungte leh thian tha te bulah hian ka share a, chu chu ni deuh mai a. E, sawi chak tam tak hi ka nei ve thin a, khu devotion ka hman lai te, Pathian min pawl dan te, testimony te hi e, kan thil tawn kal tlang te hian kawng hrang hrang hianin Testimony sawi tur hi ka nei ve thin a, lehkhabu ah hian ka ziak thin a, ka chhinchhiah thin a. Rilru ah tam tak vawinia inzinga hun ka rawn hman dawn pawh hian a awm a. Amaherawh chu vawinia ka rilru a rawn lian ber chu Pathian fak leh chawimawi tih hi ni a. Hei games kan khelh chuan kan thih theih lohna turin cheat code kan hmang thin a ni. GTA tih te FIFA te pawh hman theih vek a games hrim hrim a hman thin a hman theih thin a. Chutiang chiah chuan Pathian chi che tur hian kawng tam tak hianin a mite hianin tawngtaina te fakna te thil hrang hrang hianin Pathian hi kan kar thin a ni. Chutiang kan tih atanga Pathian khawih che, Pathian che lo thei lo a siam thin tu nia ka hriat chu fakna hi a ni tlat mai ni. Chu chu pawimawh ka ti em em a, Pathian pawhin a ngai pawimawh hle in ka hria a. Tawngtaina ka thlen a, he thinlung hi kei he he thu hi ka rilru ah a lian em em a. Vawiin a hmasa ber a hreila ka tih chu Pathian hian kan phu lai chauh te, kan chak lai chauh te, Kan duh duh hun chauh te a fak turin min ti lo a, fak turin min ti tawp mai ni. Psalm 150 a chang ruk, e Bible chang hi a chhan pahin ka rawn chhiar tawh lo mai anga, ka sawi pahin ka rawn e ti ri mai anga. Psalm 150 chang rukna khan engkim thaw thei tawh phawt chuan Lalpa chu fak rawh se a ti a. Tin, Psalm 34 Ah chuan englai pawhin Lalpa ka fak ang, amah fakna chu ka kah hian a chhuak fo vang a ti. Helai hi lo chhinchhiar a ka ti khawp mai, amah fakna chu ka kah hian a chhuak fo vang tih lai hi. A awmzia chu ka dinhmun a that lai chauh ni lo, hun harsa ber ka tawh lai pawhin Lalpa ka fak dawn tihna a ni chu. Bible-ah hian fakna leh chawimawina, chawimawi tura min tihna hi hmun tam taka inziak a. Hei worship kan tih bik hi Hebrai tawng te an hmang ve khang lang ila sacha an tia. Chumi awmzia chu kun hniam mahni in phah hniam a Pathian hma tlawm ral thak tihna a ni a. Pathian kan chawimawi tak tak dawn chuan Pathian chawimawitu tak tak ni tur chuan keimahni duhna te, keimahni chakna te, Pathian ropui nan chauh kan dah bo thin a ngai tihna a nih chu. Hei hi biakinah chauh ni lo, kan hnathawhnaah pawh hman theih vek a ni. Tichuan praise kan tih chu Pathian kan ngaihsan em avang te, Pathian a thatna avang te, Pathian a nihna hrim hrim avang te amah kan chawimawi a kan fakna hi a kawk mah a. Bible kan en chuan hmun tam taka a inziak a, a thatna te, hmangaihna te, amah fakna tur, amah fak tur, amah chawimawi tur, a rit thei chi tin reng nena chawimawi tura tihna hi hmun tam takah a awm a ni. A mite tana thil ropui tak tak tihsak thintu Pathian chawimawi, a mite en sa ngai lo tu Pathian a nih vanga chawimawi tih hi amah fakna praise kan tih chu a ni tel bawk a ni. Thil kal kawp thei a ni a, tlawmna nun neih loh chuan Pathian hi chawimawi theih lo va, Pathian ngaihsana tak tak tel lo chuan amah chawimawitu dik tak hi nih theih loh bawk a ni. Hei Israel fate kha Pathianin a hremna chhan tam tak a awm ang a, chung zingah chuan milem Pathian an biak avang te, Pathian nena. A thuthlung an zawm lo avang te leh thil hrang hrang vang khanin hrem an ni a. Mahse, Deuteronomy bung 28 chang 45 atanga chang 47 kha kan chhiar chuan, Lalpa in Pathian thu in awih lova, a thupek leh a thuruat an hrilh cheu kha in zawm lova, in tih duh loh in zawm lova in tih duh loh chuan heng thil tha lo zawng zawng hian a tlak buak ang cheu, in tuar zel ang. In chungah leh in fate chungah Pathian a lungawi lo tih in hriat theih nan chhinchhiahna a ni ang. Malsawmna tinrengin a vur cheu a, hlim leh lawm taka Lalpa in Pathian rawng chu bawl tur in ni asin a ti. Hlim leh lawm taka Lalpa an Pathian rawng bawl tur kha an ni a. Helaia chiang em em chu Hlim leh lawm taka Lalpa an Pathian rawng bawl tur an nih laiin an phun nuai lawmna chang an hre lo, Pathian fakna chang an hre lo a ni. Kha kha Pathian mithmuah chuan sual a lo ni tlat. Isuan a zirtirte tawngtai dan a zirtirah khan van an tih angin lei a min ti rawh se a ti a. Vanah khian eng nge an tih thin ang le? Vanrama kan he leia kan tih vanrama kan tih chhunzawm tur thil chiang sa pakhat chu Pathian fak leh chawimawi hi a ni tlat mai a ni. Vanramah thlarau bo man tur an awm lo va, Kohhran hnatlang TKP hnatlang a awm lo va, Kohhran Committee pawh a awm lo. Mahse, he le kan tih vanrama kan tih chhunzawm tur chu Pathian fak hi a ni tlat. Chuvang chuan nitin kan nunah hian Pathian fak leh chawimawi hi kan dah pawimawh thin em tih hi lo inzawt ta ila. Vana kan ngaih, vana an ngaih pawimawh hi leiah hian he leng kan lo ngai pawimawh lo fo thin em aw ka ti a hei, an sawi ta mai mai la. Khu lamah kan awm a, Sunday ah pawh kan inkhawm thei lo a, kan training te a ngai thin a. Helai kan rawn haw ve chhunai chuanin Kohhran inkhawmna ah te pawh hianin Pathian chawimawi a fak hla han sak te hi duh ai hian a tlem deuh mah mah thin em aw te hi ka lo ti ve thin a, ka lo ui thin a ni. Hei aia tam leh zawk te hian Pathian fak leh chawimawina te han nei thei la Kohhran inkhawmna ah ngei te hian tih hi ka rilru ah a rawn awm thin a. Vawiina helai hmuna rawn kal khawm te ngei pawh hian Pathian fakna hi kan nunah engtiangin nge kan ngaih pawimawh tih hi lo inzawt leh ta theuh ila. Nikhatah hian vawi engzat nge Pathian fakin kan chawimawi thin tih te. Bible chang thenkhatah phei chuan a bikin thuthlung tharah khan Paul leh Barnaba an tirhchhuah dawn te pawn worship tih kha A translation tam takah chuan minister tiin a inziak. Pathian kan fak a kan chawimawi hian ama rawng hi kan lo bawl tel reng a nih chu. A rawng bawl kan lo ti tel reng a nih chu. Eng dinhmunah pawh ding ila Pathian hian amah fak turin min ti. Chu chu a thupek a ni. Psalm 103 chang 21 ah khan A sipai ho te u, a duh zawng te thin, a rawn bawl tu te u Lalpa chu fak rawh u, a ti a. Hei Doctor Dennis hian a sawi fo thin a, hremhmun kal lo tura min chhandam avang ringawt pawh hian Lalpa hi fak tur kan ni a. Chu mai chu ni lo, kan nunah pawh hian malsawmna hi dawng dawn tawh miah lo pawh ni ila, a fapa Isua Krista kaltlanga min chhandam avang ringawt pawh hian amah hi fak tur kan ni a ti. A dik hlein ka hria. Thupuan bung saw ah bungli chang sawm pakhatah khan chuan nangin engkim i siam a, i duh avanga lo awm leh i siam ten i sia a ti. For thy pleasure they were created. Engkim hi Pathian lawm atana siam kan lo ni tlat mai a ni. A lawm zawngin kan awm em? Thalai zingah fanei tawh te pawh kan awm mai thei a, nula tlangval te kan la ni anga tam tak chu. Kan faten an in faten Thil thil thar in lei sak a, thil in tih sak chuan in fatena lawm thusawi nachang an hriat miah loh chuan in rilru nuam miah lo ang tiraw. Amaherawh chu in fate thil thar in han lei sak a, in han tih sak a, Pa, nu, pate, nute ka lawm e, ka van hmangaih tak che, ka lawm tak zet tih nachang an hriat hi chuanin nileng a han pawm mai thei chak awm thin a ni tiraw. Thil thar han lei leh sak han lei sak leh nghal te hian chak awm thin a ni. Hei ka u hian fa nei ve tawh a, tin ka ni fa te pawh hian rawn leng ve fo thin a. Thil kan han lei sak a, khu lam atanga phai lam atanga thil kan han hawn te. An han hmuh hian an lawm a, an hlim hmel han hmuh hi nuam thin a ni. Chumi mai piah lamah chuan lawm thusawina chang an han hriat phei hi chuanin thil thar tih leh sak, tihsak leh chakna hi a awm nghal thin a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh hi Pathian lawm atana siam kan nih tlat avangin Lalpa ka lawm e, kan thawh vel e a, Lalpa, Ni thar duhawm tak min pek leh vangin lawmthu ka hrilh a che, ka hmangaih che. Damna, mit hmuh theihna thawk, thawk ka thaw chhuak thei ringawt te, ka mitina thil a hmu thei ringawt te, ka bengina thil a hre a hre thei ringawt te, chung zawng zawng avang chuan Lalpa ka lawm e tihna chang hria kan kan hre hlawm em le? Chutianga ti thin mi Pathian faka chawimawi thin nun nei te hi Lalpan a hre reng thin in ka hria a. Pathian hi a khawih thin a ni. Chu mai piah lamah chuan che lo thei lo hian a awm thin hian ka hria. Mihring hi mizia inang lo tak tak nei kan ni a. Thenkhat chu mahni chanchin sawi nuam ti em em kan awm a. An chhuak hlekin an hlawhtlinna thu te, an sum neih chungchang te, an ngaihzawng te pawh aniang, anmahni chanchin chauh sawi tur hria hian awm thin a ni. Chutiang thian te pawh chu an lo nei ve mai thei a. Chutiang mite bulah chuanin tumah hi kan awm rei peih lo a ni. Pathian khawngaihna zarah khawvel hmun hrang hrangah kan zin kual ve thin a, a mi hausa tak tak an thawh let pawh hian thawk ila hetiang hi chu kan nei ve thei lo ang an tih tur khawp a mi hausa thian te chu mai bakah chuanin ah dinhmun lamah te pawh khua khawsak harsa ve tak tak te pawh thian kan nei a ni. Nimahsela mahni chanchin ringawt sawi tur hria bula awm hi chu tumah hianin kan peih rei thin lo a ni. Mahni leh mahni kan inhmu te rawk rawk a hmasawn hi har a ni. Tichuan, a dawt leh ah chuan midangte chanchin chauh sawi tur hria hi kan awm leh a, han chhuak hlek ila, e, mi chanchin han sawi dawn ila, e kha kha maw tia an chanchin tha lo lai lo sawi tur hre zel ang kha. Kan awm thin a ni. Chutiang mite bula awm chu hrisel lova. Rilru dik lo hi kan pu thuai mai zel a ni. Hei Doctor Hrekimani chinah rilru hrisel neih pawimawh zia te pawh kan hruaitu khan a rawn sawi kha. Doctor Hrekima te hoin rilru hrisel a tih kha chutiang mite bulah chuan a neih thei loh. Mahse, a pathumnaah chuan pakhat leh chu an chunga Pathian thatna te, Pathianin an nuna thil ropui tak tak a tihsak te, midangte fakna an ka chhuak tlat thin mi hi an awm a ni. Chutiang mite bula awm chu A hrisel a, a hlim awm a, thlamuan thlak a, kan thlarau nun hi chawm thin a ni. Chutiang mi chu kei pawhin ka lo khelhpui ve tawh a, a hming chu Memo a ni a, cash memo ni lovin Memo Maura a ni a. E, ka thian tha ber te zinga mi a tun thleng pawh hianin thian tha tak kan la ni a. Brazilian mi ni a, Pathian hre mi leh tih tak zet a, Pathian thu zawm thin mi a ni a. Hei thenkhat chu foreign foreigners ho kan khelhpui nasa tawh khawp mai a, thenkhat chu Christian inti, Catholic inti, Pathian Pathian in Pathian ang tho kha alawm ka rin ti a, an nuna entawn tur awm leh si lo kha an tam em em mai a ni. Amah erawh chu ani hi chu a dang lam khawp mai a, a nunah ei tur a tam tak zet a. Chennai ah khan kan khel ho a. Khami kan khelh ho chhung khanin a nunah khanin thil harsa tak tak kha a pal a pal tlang ve a ni. Foreigner chu quota panga chauh a awm a, tunah chuan pali ni tawh leh nghal a. Khelhna hmun a chang reng lova, training na tih that pawh khanin a chang chuan khelh loh te pawh a nei. Mahse maw ka hriat reng thin chu praise and worship Hmang hian Pathian rawng hi bawl thin a. A changin a room ah leh a room ah tikhanin min sawm a, a chang leh ka room ah Pathian chawimawi ang, Pathian fak ang tiin Pathian kha kan chawimawi thin a ni. A bula hun hman kha hahdam thlak em em a. Keimah mai piah lamah midangte. pawhin a bula awm kha nuam an tia. Hun harsa paltlang lai pawhin Pathian fakna nun kha nei tlat a, Pathian a Pathian fak kha hre chiang a, a thulh phah lo reng reng a ni. Thil pakhat ka la hriat reng chu Christmas nia kan hun hman dan kha a ni a. Khu lamah chuan in hre theuh ang a, phai lam awm thin te pawh in awm ang a. Nun hi zalen a. Engpawh ti ila tute hmuh ah pawh awm lo ila tumah min hmu lo mahsela tumah in an khel lo chu chu footballer life ina ken tel a ni tlat in lo hre tawh mai thei ka sawina pakhat tuman an khel lo zu pawh in mai la kohhran hruaitu nu leh pa ten an hmu hle hnem sex pawh hmang mai la tumah kohhran hruaitu an awm hle hnem a zalen nun hi zalen em em mai a ni tichuan Christmas ni ah chuan hun kan hmang a club in Party in huai huat a, mipa ho rual kan nia covid lai khan ania room pakhat ah hian an lam lui lui a, loh theih lohin a tirah kha chuan kan tel ve ngai a. Tichuan zu nen tinkhanin party an nei a, in vek tur player zawng zawng in vek tur min in tir luih khan tum a kei ka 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 ang duh der si lo an pawh luih khan tum a. Thianpa nen khan tichuan a hnu deuhah chuanin memo chuan lo ka rawh, ka room ah kal ang a tia ka han zui chho a. Chutah chuan a room ah chuanin Pathian fakna, Pathian chawimawina kan nei a, light kan off thim a. Memo room ah khan Pathian hmaah tawngtaiin Pathian kan fak ang, miin kan thianten zu an in a, an party luih luih lai khan keinin Kan Pathian kan lo fak a, kan lo chawimawi a. Pathian Thlarau Thianghlim kha zalen tak zetin ka hria. Kan mittui te kha tla nasa khawp mai. Vawiin hian ka la hriat reng chu ka van inchhir lo tak em. Khatiang mite bula awm kha a him a. A thlamuan thlak a, kan thlarau nun hi chawm em em mai a ni. Tunah chuan ani pawh Brazil ah a khel leh tawh a, a chanchin hi sawi thui ka chak mahse hun a awm lo ka sawi thui lo ang. A nupui zawn dan te kha a piang thar hnuah khan tuna a nupui nen hianin an inngaizawng a, An inngaihzawn lai khan an inneih hma chu vawi khat pawh an inkiss lo a ni. Chutiang khawp chuan Pathian tan a rinawm a, a nupuia chhungkaw tan a rinawm bawk a, a nun kha entawn tlak tak zet a ni. Pathian ṭihtu dik tak, Pathianin ṭhian ṭha min pe kha lawm ka lawm. Tun thleng pawh hianin kan la inkawl ṭhin a, ṭawngṭai, kan match kal dawn te hian ṭawngṭai, Ka in tawngtai tir thin a ni. Tawngtaina te kha ka ring deuh bik a, he in thian Jehovah he tawngtaina hi chu ka ring lo ti deuh chi te kha in awm em kha ti ang kha. Chaw kan han ei khawm dawn a, thian ten tawngtai a, an han hlan fel thlap a mahse chaw kan han ei dawn tak tak chuan keimah ani kher a kan in tawngtai leh thin a kha ti ang chi deuh. Thian te tawngtai rin loh riau ang kha a awm ve thei a ni. Inchhina ka sawi tak mi pathum zingah khan tu nge kan nih tih hi lo inzawt ila. Mahni chanchin kan sawi nih pawn Pathian ropuina turin, midangte chanchin kan sawi nih pawn an chanchin tha lai te sawi ila. Kan Bible chang duh min zawt ta sela. Engtin nge kan chhan ang awk tih ka lo ngaihtuah mai mai a. Thenkhat chuanin min chhandamna thu te, a thihna lam te, thawhlehna te, chakna min pe theitu, keimahni min motivate theitu ti mai ang, khatiang ang chi te kha kan thlang mai thei. Mahse college naupang pakhat chu an zawt a, enge nang i Bible chang duh ber an ti a. Genesis bung khat chang khat a rawn ti tlat mai a ni. Junior TKP kha kan zawt leh teh a, Genesis bung khat chang khat ah enge inziak le? Aw, an van hre ve, an zirtirtu ten fel a ni ang. A tirin Pathianin lei leh van a siam a, min motivate lo re re. Engmah kha danglam lo re re. Mahse chu pa chuanin chu chu ka chang duh ber a ti tlat mai ni. An han zawt a, enge chhan tih an zawh chuan A Pathian biak ropui zia, thil tih theih zia kha a ngaisang lutuk a, chu chuan amah hi lo hneh chu lo ni. Isai bung 40 chang 25 chang 26 an hruaituin hun a thawl bawk a tia hun ka ngah bawk a, ka hmanhmawh lutuk dawn lo a, mahse rei lutuk lo turah pawh ngai ila. Isai bung 40 chang 25 chang 26 ah khan tu nen nge mi tehkhin Tu tluk lekah nge mi ruat dawn mi thianghlim a chuan a ti. Chung lamah te khian in mit te khi len chho la khing te khi tu siam nge ni en rawh u. Ani chuan sipai ho te khi indawt zelin a hruai chhuak thin a, an hmingin a ko theuh thin a. A chakna ropui em avang leh thil tih theihna lama a chak avangin pakhat mah kim lo an awm ngai lo, a ti. Pathian ropui zia leh thil tih theih zia mihring ten Tlem te tala kan hriat theihna turin van lam en turin min ti a ni. Van lam kan en chuan enge kan hmuh le? Arsi, umm, TKP member pawh hian tel tho nia, a chhan theih vek. E, van lam kan en chuan arsi kan hmu ni. Hei khawthiang khawthiang cake kawk laiin chhuak ila van lam kan en a arsi kan hmu a, hla ina twinkle twinkle little star tia kan sak ngawt thin ang ai kha chuan vana arsi ho khi a lo ropuiin a lo lian a. Ni ina a hel awi awm lo khawvel ina a hel ni ringawt pawh khi a len zia kan hria em? A len zia chu kan awmna lei let mak ta duai khat chuang one million a nih chu chuang a lian a ni a, a lian lutuk a kan khawvel ringawt pawh hi he khawvel tuna kan chenna khawvel ringawt pawh hi ni chhungah khian dah dawn ta ila nuai sawm chuang a leng a ni. Chutiang khawp chuan ni khi a lian a, a sat lam kha chu sawi lo mai ang tun ai hian tun ai hnaih hian ni khi kan hnaih duh tawh lo reng reng chutiang vel chu a ni. Chu ni ropui leh lian sa bawk si khimi a surface a pawn lang chin ringawt sat zawng khi 5000 degree celsius Degree Celsius sang a chuang a ni an ti. A chhung lampang phei kha chu a rapthlak dawn lutuk hian ka hria a. Chu ni tun aia hnaia kan awm duh lohna ni chu he kan department awmna Milky Way Galaxy a arsi billion za chuang awmna arsi pakhat ve mai chawl a ni. Kan Milky Way Galaxy khi projector nena tih ka chak khawp mai a, amaherawh chu hun ka neih lo vangin ka ti thei ta lo a. Tuna kan awmna department Milky Way Galaxy khi a hmawr leh hmawr kal dawn ta ila, tiang kal dawn ta ila, khawvela nizan khan Google ah ka search a, dik chiah em ka hre lo a, khawvela Car tlan chak ber ka lam thiam ang emaw? Jesco Absolute an tia. Chumi car chu kilometer ah darkar khatah kilometer zanga chuang a chakin a tlan thei a ni. Darkar khatah kilometer zanga chuang a thleng hman a ni chu car chuan. Chutiang khawp chuan a tlan chak a ni. Mahse muang lutuk ngawr rawh. Khawvel a thlawhna chak ber jet fighter, fighter chak thlawk chak berin kal dawn ta ila, kan Milky Way galaxy hmawr leh hmawr kal tur hian kal dawn ta ila, chumi chak zawng chu Mikoyan Gurevich an tia, MiG 25 a nia, chu thlawhna chak zawng chu darkar khatah Kilometer sang thum a chakin a thlawk thei a ni. A chak zia chu darkar khatah kilometer sang thum a chakin mahse chu pawh chu la muang lutuk. Eng chakna hmang a hmawr leh hmawr kal turin kan Milky Way galaxy awmna eng kal tur khian eng chakna kan hmang dawn. Eng chakna, eng kal chak zawng hriang an awm em? Eng hi Second khatah kilometer nuai thum chuang a kal thei a ni. Second khatah, second khatah a nih chu. Kilometer nuai thum chuang a kal thei. Chutiang ang khawpa chak eng chuan kal dawn ta ila, kan Milky Way Galaxy hmawr leh hmawr kal tur hian kum nuai khat kan la mamawh dawn tho a nih chu mawle. Chuta chhapah kan chenna department kan Milky Way galaxy ang hi universe kan hriat theih chin mihring tena eng in a thlen theih chin a ni ber ang chu. Eng in a thlen theih chin universe ah hian tluk leh ding awn za ai tam an la awm a. Chung galaxy theuh te chuan an mahni department ah theuh chuan an galaxy ah theuh chuan arsi tluk leh ding awn za ai tam theuh an la nei bawk a nih chu mawle. A rapthlak zawk a ni ta rawh. Mihring ina hmuh phak leh hriat phak ah ringawt pawh hian thil inthlunzawm dan te, Inlei chin dan te en hian fel fai tak leh fing taka ruahman a nih avangin ruahmantu a awm a ngai a ni. Tiraw? Hei zirmi te, van lam zirmi te, hnuai lam zirmi te hian universe chhunga thil thil awm dan an zir hian mak an ti a, ropui an ti em em thin a. Keini Kristian Pathian awm ringtute chuan Pathian tihah kan ngai nimahsela, Pathian awm ring lo tute chuan eng emaw ti tia lo inrem chho, lo awm tawp mahnia lo awm tawp an ngai a ni. Mahse han ngaihtuah vang vang ta ila, he universe chhunga thil chi hrang hrang te kawng hmang neiin fel tak leh fing takin an kal tih hi tuma phat rual a ni lo reh reh. Chuvang chuan ruahmantu awm lovin hetiang hian amah mai chuan a awm thei hauh lovang tih hi a rinawm zawk a ni. Chulaiah chuan Theist, Pathian awm ring ho aiin Pathian awm ring lo ho hian sawifiah tur rinna neih tam a ngai zawkin ka hria atheist ho tan hian kan ti ve nge. Bible chang kan en chuan Psalm 33 chang rukna Lalpa thuin vante chu siamin an awm a. Chung a awm ho zawng zawng chu a ka thaw chuan a thaw chhuak bawk si a, a ka thaw a siam an ni bawk si a ti. Chuan Psalm 47 chang linah chuan chu arsi tam chin a chhiar a, an hming nen lam a vuah theuh thin a ti. Chung zawng zawng siam nan chuan kan Pathian hian a kut chung tang khat pawh lek lo a, a ka thaw in a siam a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian ropui leh engkim ti thei. Universe leh a chhunga thil awm zawng zawng mihring tana kan hriat thiam phak bak kan thlen phak ngai lo tur siamtu Pathian ropui kan nei a ni tih hi vawiin an hre thar leh la ka ti khawp mai. Keimah ngei pawhin a van lam te, lei lam pang te thei ang tawk tawk thiam lo tak chunga ka han zir ve hnu hian mahni leh mahni hi kan inhmu te rawk a rawk a. Lal Davida pawh khan a hre chiang hle in ka hria. Van lama a han en anga tihianin Psalm-ah khan a rawn sawi a, Pathian thil siam te kha ropui a ti ve ngang aniang. I van i kut chhuak thla leh arsi i ruat ho te ka ngaihtuah a, i van i kut chhuak Thla leh arsi ruat hote ka ngaihtuah chang hian mihring hi enge maw ni a hriat reng thin, mihring fapa pawh hi enge maw ni a kan thin ni a lo ti ni. A awmzia berah chuan Pathian hi a ropui lutuk a, fak lo mai la, a ropuina hi nep phah lo. Engang pawhin fak mah ila keini ve mai maina kan lo tih ropui ve thei a ni lo a. Nimahsela amah kan fak hian keimahni tan bawk hian a lo ni thin a. Rilru dik tak kan put theihna tur te, thinlung dik tak kan put theihna tur te hian a lo ni leh thin a. Keimahni bawk hianin A hlawkna chu kan lo tel zawk thin a nih chu. Kan nuna hlim lai te, nuna tluan lai te, unauah ruihhlo tin awm lova, nu leh pa sawrkar hnathawk, keimahni ngei pawh hna tha tak tak, hlawh tha tak tak nei kan ni maithei. Chhungkua mimal nunah engmah taksa lama harsatna kan nei lova, Pathian malsawmna nasa tak kan dawn lai hi chuan Pathian fak hi nuam a ni ta rawh. Kan fak tur pawh a ni. Kan tawngtai chhana awm chang te, kan dil loh malsawmna kan dawn te, dilna chang pawh kan hriat loh min pek avang te hian Lalpa hi nasa taka fak tur pawh kan ni reng. Nimahsela bik takin thlarau leh tisa rahbi thar kan kai dawn a nih chuan chumai piah lamah kan nuna thil duhawm lo tak tak kan hmachhawn lai te, Beidawn rum rum lai te, meipui kan kal tlang lai te, kan chhungkua Pathian ngaihsak lo an awm lai te, ka taksa harsatna ka tawh lai te hian Lalpa ka fak thei dawn em tih hi ka zawhna a ni. A chhan chu Pathian kan fakna a thlen rin berna chu keh chhe veka kan awm lai te, tlawm ral tha kan awm lai te a kan fak luih theihna hi ni tlat mai ni. A malsawmna kan dawn avanga Lalpa faktu Nimahsela kan duanga thil a lo thlen loh chang pawha amah fak thulh chuang lo tu nunah hian danglamna a awm tlat thin. Daniel-a bung thum chang 60 ah khan Shadrach-a, Meshach-a leh Abednego te lal chuanin lal chu an chhang a tihian a chang 70 na khan a rawn sawi chhunzawm a. Kan Pathian a rawng kan bawl thin a chuan rawhtuina meipui ata min chhan chhuak mai ang. Chuti lo pawh ni sela aw Lalber i Pathian te rawng chu kan bawl dawn lova, worship dawn lova, i rangkachak milim din pawh chu chibai kan buk hek lovang tih hi hria ang che an ti. An sawi awmzia chu kan vela thil thleng te chu kan duh ang ni lo mahse, kan kawng te hi tluangin lang lo mahse, ka rin loh ang leh beisei loh ang pui puiin ka nunah hian thil thleng mahse, ka taksa ngei pawh hian tuar dawn mahsela, Ka Pathian ka fak theihna daltu engmah ka thlang lo vang an tihna a ni. Chutiang a titu te chu Lalpan a zawng thin a. Chutiang mite nunah chuan an rinawmzia, an nuna a rinawmzia a hmuhtir thin a, a thil tih kal tlang a ropuizia Lalpan a puang chhuak thin a ni. Chu chu ka nunah hian a chiang khawp mai. Mumbai City FC ka khelh lai tawi te share leh ka duh a. Ka sign khan loan in ka kal phawt a, chumi hnuah chuan ka sign zawh khanin season pangai tak tak ka contract pangai tak tak khel tur khanin ka kal leh a ni. Season First season a nih dawn avangin theih tawp chhuahin ka in prepare a, off season lai pawn theih ang tawkin ka ei leh inah te fitness te ka uluk a ni. Tisa leh thlarau ah pawh theih ang tawkin ṭan ka la ve a ni. Tichuan pre season chu kan han ṭan ta cheng a, Pathian khawngaihna zarah fitness a ṭha ber, fat test ah a ṭha ber. Training na pawh ti tha ber pawl ka ni chho nghal a ni. Tichuan, training kan han tan chho tak tak dawn kha kan coach hian ka hmu ka hmu lawk duh che tia min ko a, a office ah min ko a, hei club tan vawi tam tak i inlan tawh a, player pawimawh pawl tak pawh i ni a. Mahse i lo luh hnu hian Mumbai City FC a i sign hnu hian vawi khat mah goal contribution i la nei lo va. I la pet goal lo va, i thiante pet goal tur i la siam sak lo va tiin min hrilh a. Player pawimawh te zinga mi chu i la ni tho ang mahse first 11 a i chang thei lo vang min ti ngai. Tlang takin min hrilh a, ka hrilh a hai khawp mai. Right winger a khel tur hian ball cross thei kei chu in hre an hre tho ang a left footer ka ni a veilam hmang thiam ka ni a right winger a khel tur hian ball cross thei ball cross a ball dawng chiah cross pup thei striker te tih goal tur siam sak thei ka duh a chu mai piah lamah chuan ti goal thei thiante tur thian thiante tih goal tur siam sak thei player tin Attack leh defence ah pawh player tha, player rintlak chu mai bah piah lamah chuan physical defender kho tak tak te pawh nek sawn lawp lawp thei tur player ka duh tiin a sawi a ni. Tichuan chuvang chuanin first 11 a ka choice ah hian tuna in awm rih lo mahse theihtawp i chhuang a tiin min hrilh a ni. Aw coach hei pre-season em pawh kan la tan lo a. Ṭan ve phawt ila min en chhin ve phawt mai la la mawle ka ti rilru ka rilru chuan mahse ka sawi chhuak lo va amah erawh chu ka thil sawi kha ka hre reng ni e coach a dik alawm i thutlukna chu ka zah sak che mahse kei chu Pathian ringtu ka ni a. Ka khel emaw ka khel lo emaw min hmuh lai kher lo pawn ka theih tawp ka chhuah dawn. Tichuan Pathianin ka Pathian rin hian a hun taka rinawmzia min hmuh tir mai ang tiin ka sawi ve sak a ni. Pre-season chu kan han tan chho a, first choice chu ka ni lo ta reng a. Tichuan first team khelh rual, first choice ho khelh rual te khan kan khel lo va, team tha vak lo te kha min tum tir a. Midang hlir mai kha min en chin a hnekin keimah aia naupang zawk leh tawng mawi lo ni lo sela keimah aia thiam lo zawk nia ka lo ngaih fit lo zawk nia ka lo ngaih te kha hmang chho zel ka ngaihdan chu ni lo khawp mai a rilru nat thlak a ni. Hei mi nuna kan hlut tawh loh hi chuanin mahni pawh hi kan inhmu te rawk rawk thin a ni. Chutah chuanin kan hlutna hmuna awm hi kan duh thin a ni. Khang hun lai khan keimah ngei pawh kha a hlu ta lo bik riau ni khan ka inhria a. Ka thiante ka teammate te bula awm ka awm te pawh khanin huhang nei ta lo riau ah te khan ka inngai thin a ni. A hrehawm ka ti thei em em thin a ni. First choice nih nih loh hrehawm zia chu hei thalai zinga inkhel thin te pawhin awm anga thiam vak lo khang ho khan in hriang a. Eh keimah ang tho ho ka inhria ang. A hrehawm a ni substitute a thut reng kha ka lo phur ve em em ringawt kan bun uih thlawn em em ringawt zel mai a khatiang deuh kha ka ni. Amah erawh chu khami season atang khan ka tawngtai dan zawng zawng hi ka thlak ta vek a ni. Amah chuan nangni pawhin ni tho in ka ring a, tunah te pawh in la awm mai thei a mahse vawiin atang hian kan tawngtai dan kan thlak dawn a ni Shalom TKP unit te hian. Amah chuanin Pathian hnenah ka duhna te ka mamawh te Ka tlak cham te, hei san belh te hi ka lo chak ve thin a. Rei tawk kha tum khat thaw khat lai khanin inches thum talin min than belh tir rawh tih hi ka tawngtaina thupui a nia. Khatiang khan dilna thil keimah ability neih belh chak tin chu mai bakah Pathian hnenah ka phun a, midang te ka rel a. Ka tiang kha ka tawngtaina a tam ber kha Pathian chawimawina lampang ni lo khan ka duhzawng dil nan te khan ka lo hmang thin a nih chu. Mahse Bible study ka lo neih thin te, Pathian min pawlna te, lehkhabu tha, Ka chhiar leh ka zir atang te khan chumi season atang chuan ka tawngtai dan zawng zawng kha ka thlak ta fek a. Chu ka nuna ka harsat lai tak pawh chuan ka hman ka hmanraw lian tak pakhat chu Lalpa fak hi a ni. Ka hnuk ka ti ulh lo ang ka ti sin mawle, tawel te ka pai lo va, min lo hrethiam teh u. He thu ka sawi hi chuanin loh theih loh hian a lo awm leh thin a, ka ṭah belh vang a ni lo nia. Nitin devotion ka neihna ah chuan ka ṭawngṭaina ah chuan Pathian hnena ka duhna dil mai ni tawh lo, Pathian hnena midangte rel chauh ni tawh lo, Pathian fakna a nihna avanga ka fakna, A ropui em avanga fakna chu ka ka hian a ri chhuak tam ta zawk a. Nitin chuan duhsak lo zawk ka la ni reng tho. Khelhna hmun pawh ka la chang chuang lo. Mahse Pathian hian keimah hi min lo thlak hmasa a. Chu ka dinhmun harsat lai tak pawh chuan amah tana thil ropui goal tha tak tak assist tha tak tak ka neih te ah hian Pathian hian keimah hi min lo duh hmasa zawk a, min lo buatsaih hmasa zawk hi lo nia. Dinhmun harsa taka ka awm lai pawh chuan amah faktu thinlung dik tak hi min neih tir, thanks, a lo tum zawk hi lo ni. Chuan season kan han tan chho, first 11 pawh ka la chang lo ta reng. Mahse, amah fakna chuan Pathian hi che lo thei lovin a lo siam a. Hallelujah. Durand Cup kan game hmasa ber kan han khel kha first 11 ka lut lo. Mahse, minute 70 na velah khan min luh tir a. Ka lut chiah kha minute 20 vel chiah hun ka nei. Nimahsela Pathian khawihna avangin goal hnih kan thun nghal a nih chu. Second match ah ka luh ve ka inrin tawh teh lul nen first 11 ah min la dah duh chuang lo a. Ka rilru khan a ve em em tawh. Mahse third match kan han khel leh a, third match atang chuan Min khelh tir chho ve ta a. Goal i thun tam tawk lo, assist pawh i nei tam tawk lo va, ka first choice player i ni lo a tih khan chu tournament ah chuan goal leh assist ngah ber hallelujah golden boot lawmman a dawng a nih chu mawle Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu mai chu ni lovin khami season khan vawi khat mah substitute atanga luh ka nei leh tawh lo a, a player a rin rawl ber ka ni chho a, ISL player tha ber chawimawina lo man ka dawn chhunzawm bakah Indian rama inkhel thiam ber chawimawina te kan dawng chhunzawm a, mimalin a hui theih zawng zawng kha Pathian khawngaihna a zar a. Ka hui fai vek a ni chu. Club tana mi pawimawh em em pawh ni lo. He club a hlut chu mi club a hlutna nei ve nei tam tawk lo nia inhria kha. Mawhphurhna pawimawh ber chelin tunah chuan a am ben ka hreng a nih chu. Lalpa chu fakin a maw si. Lalpa fakna hian thil a ti thei a. Amah fakna chuan damna a awm a, thil tih theihna a awm a. Vawiin a helai hmuna tha lai rawn kal te hian fakna hi kan hmanraw pawimawh ber pakhat a i hmang leng u. Vawiin hian Pathian faktu thinlung dik tak lo nei leh la. Kan ti apiang hi mahni hamthatna, mahni mawina, mahni ropuina tur ni lovin Pathian ropuina tur atan chauh sel ila. Kan awmna leh chheh velah hian Pathian hi lo ropui dawn a ni. Vawiina ka thalaipui rawn kal khawm te ka chah deuh cheu chu. Malsawmna ni china kan sawi ang khan duhsakna te malsawmna te kan dawn lai hi chuan Lalpa fak hi a awl em em a, ruai te nena amah faka chawimawi te pawh hi harsa lo a ni ta rawh. Mahse hringnuna chona leh harsatna kan hmachhawn tak tak hi chuan Lalpa fak hi harsa ṭalh thin a. Mahse tuna i harsatna hmunah khan Pathian lo fak teh. I natna hmunah khan Lalpa lo fak teh. An duhsak lohna hmunah che, i kaisa an theih lohna hmunah khan Lalpa chu lo fak teh. I hlim lai a i fak nai khan i ṭah lei lungngaihna, i ṭah lei lungngaih lai, keh chhe vek a i awm lai a i fak na khan a bengah thleng ri ring zawk. Che lo theih lo hian a lo awm ṭhin. Chu ni tina Pathian ka lo fak ve ṭhin na chuan keimah mai ni lo ka chhe vela thil awm zawng zawng chu thlak danglam vek a nih chu mawle. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isaiah bung 40 na khan zo ṭep. Pathian len zia te, a ropui zia te, Van te ama siam a nih zia te inziak a. Tichuan heti hian a chhunzawm a ni. Isaia chuan, Enga tinge aw Jakob ho, hetiang a intih ni? Enga tinge hetiang a insawi ni? Ka kawng te hi Lalpa laka lak bo a ni ta tih hi. Tawngkam dang chuan, Pathian khan Israel te kha kalsan ta emaw an ti a, a awmpui tawh lo emaw an ti a ni. Nimahsela, Pathian chu engkim siamtu a ni tih kan pawm a, ringtute chuan Kraws-a thihna pawh chuan min chhandam tih kan hria tawh. Mahse, tuna ka natna hian khawngaih awm le? Tih ni zawt ve fo thin em? Kal ngaihna ka hre tawh lo. Chakna ka nei tawh lo kan ti ni mai thei. He ka harsatna hmunah hian a tel ve tak tak em tih zawhna hi kan nei fo in ka ring. Kan lo nei tawh thin ang, kan nei mek bawk mai thei a ni. Amaherawhchu chu Isaiah chuan heti hian a rawn sawi chhunzawm a, kan tana chhan turin zawhna a rawn siam a ni. In rilru in in hre ngai lo vem ni? In beng in in hre ngai lo vem ni? Kum khaw Pathian kawlkil siamtu chu a chauh ngai lo va, a hah ngai hek loh zia hi a hriatthiam zia chu zawn chhuah rual a ni lo. Chau hnenah chuan thil tih theihna pe thin a, chakna reng nei lo te chu ti chak thin. Tleirawl te meuh pawh an chauin an hang a, tlangval te meuh pawh an tlu der ang tiin a rawn sawi. Mahse chumi zawha a thu rawn sawi chu eng nge ni kha? Isaiah bung 40 chang 30 pakhatna chuan Lalpa nghaktu te chu Hallelujah engtin nge tih kha? A Hebrai tawngah chuan hope and wait tih awmzia chu eng dinhmunah pawh awm ila, eng ang harsatna pawh paltlang mah ila, ani thihna hlim kawr ruam pawh zawh mah ila, tuna ka thil, ka chunga thil thleng te, Pathianin a ka tana thil a ruahman te hi hrethiam lo mah ila, Lalpa ka nghak dawn. Enge ka tana thil ruahman zawng zawng, ka hmalam hun tur zawng zawng pawh hi hre lo mai la. Lalpa ka fakna dal thei tui engmah ka thlang lo vang, Lalpa ka nghak tlat dawn a tihna a nih chu. Chutiang a ti thin tu che chu engtin nge tih? An chakna ka siam thar sak eng a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nghak rei kan inti tawh mai thei. Nimahsela chumi hmunah pawh chuan Lalpa fak rawh. I chakna chu siam thar sak leh ang che. Kal thei tawh lo niin inhria ni mai thei. Nimahsela Lalpa lo fak rawh. Kal zel thei turin chakna peng che. Chu chu thutiam a ni. Ka nunah ngei hian chu chu chiang takin min hmuh tir a, chu amah faktute nuna a thil tih theih zia ro a thil tih theih ropui zia hi Lalpan lan chhuah tir a duh thin. Chronicles ah khan engtin nge kan hmuh? A lama rilru dik tak putute chunga chak zia ti lo turin Lalpa mit chu khawvel hmun tin a ti. A leng pawh ti mai lo, a leng ruai ruai thin a ti. Amah lama rilru dik tak pu thin tu, amah fak leh chawimawi thin tu, dinhmun that lai chauh ni lo hun harsa berah pawh Lalpa fak thin tu hi A lama rilru dik tak putu hi Lalpan a zawng a ni. Vawiin tha lai, helai hmuna rawn kal khawm zawng zawng te chu rilru dik tak chu pui la, Lalpa fakna thinlung nen chuan nen vawiin ni hi i haw san ang u tiin kan insawm a ni e. Lalpan kan thusawi te kan za tan malsawm rawh se.